chỉ bay u lê dùn thum sang lu tục tị hiểm nan purun xin trà tị kha kan ron soi to a mi tam takin in lo tang kai pui tị kan sia a alo mom hle ani hei pucha ma ram hun sau pa hi tang kai pui tu te jinga mi ani a zo na tlem te kan han zo tange o pucha purun sen ni e ma kha nin i dùn thum kha engzat te nge ni reng reng zaria te thlenga oi chu kan khriat dan ania o ani tak chu chuan tu na engzat nge ni ta chu na chuan zan ni borvel nin ka khia avan cha em chuanin eng ti khuna nge in thin eng tin nge e dan zinga le tlai hang ka i dan pa ngai chu nia chuan alo hiam tak nu chuan e ta chuang lawa e sang ka ne ya rem chan chang ole avan no om tak em dam doi thatak alo ni hi ti ka mu su ka ya alo mom tak tak ani lo mom lut tuk pucha ma lo tha zel turin du sak na kan hlan che ka lo me kan ti zui lo ka nga zun thum chung changa ka ngai dan hi in hial thei tak chu ani na ma se ka ngai dan ang hian lo ngai ve thei ula alo om ngotang zun thum hi kan nun phung le kan ei le in wang te a lo om ani tlang puya zun thum nei te chuanin kan ngei lo zong te kan ti tu le kan ti lo tur te kan in sharu karani chu wang chuanin zun thum hi nat namal so mani ka ti ve tlata a chan chu i exercise te po mi zong zong ta na tha a tin lo in sum ta lovila du lo ein lo in ta ila nat na dang po kan nei bel mai thei tin i zun thum hi exercise te la tha in ei le in sum em ma ila zan kan mut that lowa ngai to na kan sen ha chuan a hiam dei thei lawani chuwang chuan riru phurit nun phurit riru ha na kan nei chuan pathian eng kim ti thei tu hne na hlan makila muthil san dai turani zun thum wangin tu man riru ti shom lo turani a taimak choin kan in su manga taksa ti chet tam poimo a zan mut that apoimo ti sherengila tin ti tuisikin that apoimo bok tui halun choba tui in lovin tum khata tam deu in lovin in deu reng turani zun thum nei te tu ma lungai lovila in sum that taka kan nun phung ulu taka kan in enkol chuan harwang that takin kan om reng thei do na ni kan lo me